ole in vain chibai leve kule okabu khwa chuan ṭhian dun in kong ngei tak mai pathum hi an oma an pathum chuan an in rual khatlang veka an nu le patin in lama na thoka an chorve lai ti chawlo chu englai mai po chuan an pathum chuan an in zui deuh chot reng mai thin ani okabu khwa chu khonwam tak mai ani a ami cheng hauti po chu an him tlangin an tam vak lo bok nen an in potlang em veka ami cheng ke chu mi tai ma tak vek an ni a jingkar ma tak taka an thawa pon vel ti am phia faya no bang hauti po chu kotlai vela chuan in kwal velin an ran vul artile kel te po chu kholai vela chuan an lo tla a an lo char ve nak boka jingkar atangin an khwa chu a je lo chin le ni atira kan soito ṭhian in kong ngei tak pathum jinga khan mel thafal bi tak mai a oma a hmeng chu khaji ni in kholaya hankal chwawe to pho chuan me te chuan an lo hmudu thin lutuka an kong kalai te chu an topa khodang reng an hoi thei to ngai lawa ama chu traffic light ang mai ni in mi ten a mel an hmudo pho chuan tu ma kal chhun jom thei anong ngai to lawa an ding thup zel mai ni khaji chu a mel a tha ani mai lawa a chung ril po angai na tom em boka mingil nei le zaidam mi kom thiam tak mai lim thei tak ani wang chuan an khwa mi tu po mai chuan ama chu an ngai na tlang em veka mei chia te chen po in a mel chu an hmunin thei ngai lawa mel tha an ti zia chu an sei mol reng mai hlomani no pang ani laya anu le patin an boral san to wangin khaji chu api obi oi kyanga chuan a chenga pi obi oi chu pitar fin tak mai ani a midang te anglo tak mai in angau em boka wang chuan mi te chuan pitar variti in aming an phwa chak nge ni ama chu pitar kum upave to tak mai ni ma se pi obi oi chuan khaji chu a fil lo a hlo em awang chuan mangai na nen khau takin a engkola ngil nei dan te fin na te le thil tha tin reng a zir tira zan an mutna te chuan thon thu ngai nom tak te a silve fo thim boka engi mo chang chuan awang lai chan chin te khaji te na chuan lungleng tak chungin a soi chuak ve fo thin bokani amel thana le angil nei na wang chuan khaji chu angkhwa chuan alarin mi zong te ngai san ron ani a mi pa ho bo chuan amel mo chakin kholaya te an lo chang fo thina khaji an mo do chuan an hlim lu tuka khodang reng an hoi thei to ngai lawa khaji chuan an mani chu bimya lo ma se amel an mo awang ringo bo chuan an hlim dok ve em thina jingkara ma tak taka the thowin khaji te inbula chuan an wakala an mani chuan boruak thiang hlim hip turangin in choi thin ma che ani na taka chuan khaji in puan aron phia fai velai te long mu anin be se wangin chulai hmana chuan kal thin an ni zo kani an kho ho tu ber fa pa dara po chu an jinga chuan abang bek chuang lawa ani po chuan khaji kholai kal vel te mu in be se in jingma taka athau chuaka abe se ange yin khaji man mo taka akalai chu a mo vele dar thalang ma a uluk taka alo injir lok sang chuan khaji chu chibai a han buk ta a an kho ho tu ber fa pa me unima se khaji chuan midang te nen a in dan adang chuang lawa ama chu za taka chibai te abuk nu in man mo takin akal sam le mai thina dara chuan a thlir zui vong mai thina ni khaji ṭhian thadak patni te jinga pakha jok chu fali ini in me checher tak mai tung thei deuh mai hi ani a an ṭhian thuma an hanin kum chang po chuan a tung ber ni in ama chu ai ngai thu pui thei em a midang te ngai sak lo le ka tung char a ching hle ni pakha jok chu mu na ini in fali nen chuan kong tin renga chuan ani nang lo em veka ani ro chu fali ang lo tak mai in a thau lu tuka chu ba ka a chung tam ve lawa han en mai chuan mi zak zum tak le midang te pui sui ngai lo tak mai mel hi apuwa Mahse ani na takai ro chuan ari ro chu a thawak lawa ama ma asialin a fing phakar ruwiau bokani no pang an nilai chang towa inkom chau char an ni wang chuan
an khua mi te chuan an in kong nge zia chu an hri tlang veka an ni pathum hi chu then shan thelo ang mai an ni ti tin an chan chen chu an soi thina hun ol an nei changin an leng hawa tui an choi hawa a changin an ti tur te an in ti pui tlanga angkal na pianga an in zui ze lawang chuan mi te chuan an in kong nge in an in mangai tlang via turanga an nga ya khazi bo chuan ari ru zong chungin a thian te chu a mangaya an chian tu reng reng angai tu ngai lawa angai tuang chuan a thian te bo chuan a chunga riru an pu ve tura anga yani amai ro chu arinang chuan a thian te chuan an lo mangai ve reng reng lawa a chan chu khazi chu an jinga chuan a mel that fal bi em awang le mi te ngai na ron ani wang chuan an lo thik em mai hi alo ni a tuna chuan leirol kumsom pakwa an lo ni ve tuwa mi pa mel du zong te bo an lo nei ve than tuwa amai ro chu mi pa hau chuan an mani chu an mel ve ngai lawa khazi chau chu mel tha an ti in an du ron em vek mai chi a chu fali le munai bo chuan an hai bik si lawa chu wangin khazi an thian nu an mani mangai em du chu arukin an lo ho em mai ani chu khazi chuan a hri reng lawa a thian te pani chu a reng tok lu tuka an kianga chuan thlamwa takin anun chu a mang chho ve zela fali le munai bo chuan khazi angni ve chu tumin an thei tu ban lo chua ve me ka oil man to le thatak tak mai te an in chula an sam te chu an han chei moi ve thin boka an tak sapian phung te chu ti dang lama an tuma Mahse an thil ten kim mai chuan zia ane thei chuang si lo mi pa ho te le ang khomi ten an ngai na dron chu khazi chau chu alani reng thawani chu tiang chu ani wang chuan an ru chu huan na le khang na in alo khat na satel tela khazi kyanga chuan a thian thatak anga umin lim an changa amai ro chu an hnung lama tang chuan a chan chin chu zoite te a soi sep sepin atana chalo tur ruwa man na te an lo siam don vel thin ani ni kha chu an khwa tanga hlave deu tak ram noi luya chuan tui choi tura kala an rot ta a khazi bo chuan phur takin an rot na chu alo pom ve maya an pathum chuan an tui choi na tur tui bel chu keng chewin phur takin lui lampan chuan an kalta a khazi chuan a thian ten alaka ruwa man na chalo an lo nei ru ringang ti chu rin hlel ngai na a shilawa lim tak le thlamwang takin an kianga chuan a kal ve zela an kal na tur chu hladeu Mahse an phur tlan hlum em awang chuan ha pu an hri chuang lawa ram hnuaya an kalai te chuan sawasham ri moi tak tak mai te an hria a thlifim lo tho heu mai te chuan an nun chu a ti hlimin nuam an ti tak zeta nidang ang bukin ang kalpa te chuan an zaya an lam boka lui an thlen chuan an bel theu chuan an tui choi tu theu chu an han thala ti chuan in lampanin an hong le ta a ram hnuaya an kalai chuan fali le munai chu khazi hnunga chuan local fa deuh bikin zoite in an phun ta ser maya tuichhunchhuah hlui to tak a chunga tui a to lawa wanga mi ten an tlo pu ngai to reng lo na hmun chu an thlen chuan an ding dun ta a khazi bo chu awletin khazi local te khula chunga khuan thilenge moni lo vet mai kan moni lo en ve chin ma te lereu te poni mai the ani an ti ta a khazi bo chu rang takin alo tlan let ve le ngala a thian te ki anga chuan arun dinga engthil nge ni nga arun ti chuan munai chuan lo en ve phutla keni pu in enge ni kan shibik lawani Mahse alo en te vet mai si a thil hlu deu tak te po ani kan ring dewani ti in thiam takin alo soi ve le ta a khazi i nila ril bu thiang hlem tang mai chuan a thian te chu rin hle na chang reng a shelawa tuichhunchhuah bula chuan bakal hnai ve le zelin khumu kalo en ve chin ti ang ti ba chuan a zukun hniam ta a chu vele chuan an lo ruwa man lok anyangin fali le munai chuan an thianu chu leina na nei mi alawin tuichhunchhuah chuan an namthla ta dai mai ani tuichhunchhuah atlak wa chuan khazi chu mangang em in a je rong maya
Mahse a ṭhian te pahnih chuan an khawngah reng lova an lo nui saw zawk a. An pahnih chuan inkua in an han zuang dun vela, vali chuan muna kan ruak hmanna chu hlawtling ta a han ti zara. Munai bo chuan titi tuna chuang kan ti tur ber kan zo to lum I hovat tiang ani lo chuan mi tu emoti helai hmuna hian lo kalin kan thil ti hi an lo hre chuak bal hlawangi alo ti chui ve boka ti chuan an thian no chu in lampanin an ho san ta daya engma thleng lo ang main an mania chuan danglamna mu tu reng a lo bokani amai ro chu vani thlak tak main fali le munai ten an lo tum le be siang chuan thil chu akal ta tlat lo mai khazi I thi tura an nu cha chu tuichhunchhuah monga chuan in hliam na ve de Mahse vani thlak takin alo dam chuak hlo maya atlak na chu thuk viau Mahse tuichhunchhuah monga chuan tuitlem te le chedur te alo wangin chulai hmuna chuan khazi chu azuk la fu ta hlawa Mahse dam chuak Mahse atlak na hmun chu athuk em awang chuan ama chau chuang kal chua le ngai na a do chuang lawa ama bak chu a eng lutuk chuang lawani alungai em awang le a hlau em awang chuan khazi chu a tap ta a Mahse ta ringot chu a sur lawani ti sia in pathian ne na champui na dilin a tong trai ta zoka a thei to pajingin champui tu avin a han aw le thin boka Mahse chulai hmun chu ram hnuai pil ril tak mina zung tia an kan ngai zen lo na hmun ani wang chuan mi tu ma a thom she phak an lo si lawa are in are tlok mai ani ni alo rala zana lo thlenga ama champui tu tur mi tu ma an lo lakal si lo khazi chu lungai le beidong takin a chap le ta ringota chutia a cha keu la chuan thom engemaw hi a sheta a lau thok deuh takin a han hoi chuaka ama zona chuan pitar te hi alo ding reng maya Mahse ama chu doi thiam ani lawa chulai hmun veng tu angel khazi champui tura lo kala ani a ama chuan thil hleng zong chu alo hmu in alo hre ve ka khazi I a ṭhian ten an thi kana wanga tuichhunchhuah an namthla dan zong te po chu alo hre lok sa ve kani Mahse ama chu dungi ani khazi chuan a hriat lo awangin tlem chuan alo hlau dewa chu pitar chuan lo hre thiamin khazi nena chuan a hlo lo thu suin ama chu hlau lo turin a hrila ama pui tura lokal ani thu te suin khazi chu e tur te a pe a ama champui tu tur midang an lo kal ma lo chuan ama chu lo venga alo pui reng tur thu te a hril bokani chuti la chuan khochung lama ve thung chuan khazi I alo ho lo wang chuan api mama ibioi chu alo mang ang tu em a khazi omna she turanga a ren mi te chu zot kwalin muntin renga khazi chu azung kwala Mahse tu ma khazi omna chen sia an lo si lawa abeidon em to hnu in khazi thian thaber te pahni fali le munai te chu angai tua chuaka anni chuang khazi omna chen chu an hriat nge ya ringa beisen sang tak ne chungin an nena chuan awakal vele ta a Mahse munai le fali chuan engma an lo chei chuak du lawa anni bu in khazi chu hunre tak an hmu to lo thu an lo soi tlat mai ani atopa chuan mama obioi ti ngai na shi to lo chu an kholan nena chuan akal ta a atunu khazi I ni engemaw za ta lo ho to lo thu chu awa report ta a la chuan alo ngai ven hle maya mama obioi chu lungai lo tura lo hnemin ami te mi tam tak khazi chu jong tura atir chhuat tur thu alo shilani amai ro chu an khola chuan alungai lo nan chutiang chuan lo sui Mahse mama obioi chu ajil ru a hadam thei tak chuang lawa atunu khongai thlak tak mai chunga chuan thil thalo tak mai alo thleng bal mayang ti te a hlawa angai to na chu a chol thei lawa zana bo chuan muhil thei lovin a chap mai ani khazi pi chau chu khazi bawa wanga lungai le mang ang chun ani lawa khazi chu angkhu anula mel thaber le ngil nei tak ani wang chuan miding chuan abo chu an khongain anrilu chu ashom em veka
zana te chuan khulaya me eng te chi in an thu kho ma thanem ngai takin pathian hne na an tong trai boka an khuwa nula mel thaber le mingil nei tak midang te tampui thin tu mi hoi hom em mai khazi chu lo shwai le nge turin pathian hne na chuan an dil mul mai hlomani khazi po chu tuichhunchhuah monga chuan beidung lovin pathian hne na alo tong trai ve char boka achunga chuan thilmak lo thlen tir tu le ama chanpui tu tur mi lo tir turin angen mola pathian chuan alo hlam chia reng lawa achung trai na chu alo ngai thla a tu kha chu khazi tong trai zo alo zai mek lai chuan chulai hmun chu papakhat sapel mi chuan alo kalpel ve meka aming chu udaya ni in khazi zai moi tak mai chu alo shia a Mahse atira chuan thithori emo abeng cheri mai emuti in angai ven lutuk lawa kalpel mai chu a hantuma Mahse khazi in mi tu emotal in omem khongai takin milo puisham tu tia a thom chu she zui le in ading ta a tuichhunchhuah bula chuan avakala o achia chu tuichhunchhuah chunga changa lo chuak chu ni ti sha in tuichhunchhuah chu azuk bi ta a khazi ber taka alo chu mu in nula khalai huna khan engchen ngei tu ti in azuka wa khazi chu lo hoi chawin ama champui tu turmi an lo kalta ni ti a han sha vele chuan khongai takin helai huna chang hian min lo la chuak va ru ti in angen ta a chupa udaya chuan khazi a shwai chuan tu chu a han ngai tu ta ngal wata shui zam chi khawda mai chu mu fu in chu tuichhunchhuah chuan azuk thla khlata a khazi chuan chu akonga chuan lo suin udaya chuan har satak chungin akha chuak thei ta ni pitar de khan e turte lo pe ve thoma se tuichhunchhuah chung thim tak le rim chetaka ni engemaw za ta to wang chuan khazi chu a chaw lu tuka tuichhunchhuah changa a han chwa po chuan ama chuan akal thei ta reng lawa chu wangin udaya chuan apoma kholam panin a hon pui ta ni khochung an han thlen chuan mi tiang khazi alo le ta ni ti an lo mu chuan an lo lom lu tuka no pangte pitar le putar te nu le pa te le thalai te an zawai mai chuan kurlaya chuan lo pung khomin lim takin an lo audar dar maya abik takin mama obioi phe chu lungai le mang ang taka hunre tak lo tu ani wang chuan atunu ahan mole chu a hlim lu tuka an zum zo lawa atap chuak hialani milar tak an mu cha em muta ang main an khomi zong chu khazi lo hona wang chuan khazi muturin an lo pung khoma khazi chanchin chu hiat an chaka achunga chuan ekthil nge thlenti an han zo ta a khazi chu alai taka chuan thu in achunga thil thleng zong chu engma zeb lovin asoi chuak ta vekani mi te chuan munai le fali chu dem mel takin an en thap hloma an thian thadak chunga engting nge hetiang thil ra thlak lu tukhi an ti thei chok le ti in an soi neu hloma munai le fali chu an zak lu tuka engma soi tur an shelawa hoipu an hoi chuak ngam lawa an kholal po chuan chanchin chu lo she ve in rang takin alawkal chuak ve ngala thil thlen dan te han sha chuan a thin urta ema munai le fali ne na chuan engtin nge hetiang thil hi in ti thei chu he nula poi soi lo mejil lu thatak mai in chian nu le ngal hi itsikin wangin ti hlumte in tumamo in rap thlak le mai in thil ti hi en liam mai thei ani lawani chu wangin in phu tok shimna in hunge yang atita a kho ho tu in asoyang nge chuan munai le fali chuan shimna an tuar ta a la tu pe kang chuan thakha chungin mi te na tin reng an tho sak ta a achang le luya kalin tui an choya achang le ram hnuaya thingte an laboka achang chuan mi te an huan te chele sakin an profile sak boka an mani in lama an na thongai lo na ha thlak tin reng an thok ta char mai ani khazi ero chu ama zongai po in an khwa mi te chuan an ngai na in an ngai sang zwa zo ka alo le tang phei chuan a mel thazwa to zo kani hi ti ten an soya theng kha chuan
thil ti theina mak tak mai ani tu in ka hria ti ten an lo soi boka an khulal fapa dara po chuan khazi chu a hma tang rengin alo ngai na sa to reng bok nen achunga thil thleng wang chuan a khongai lu tuka chu wangin ni tin thil bek thatak tak mai a pe thina khazi nen chuan ṭhian thatak mai an lo ni ta a ṭhian thaber pahnih ten an phatsana ni ti a hriat nuwa rilruna taka a umlain dara chu atan ṭhian thale in nga na tlak alo ni ta ni tinin hunhlim tak an pahnih chuan an hmang dun thin ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le tuna thon thungai nom tak kan ngai thlak ta ka changa lo lang ta chu ichik na hi tu hla tak ani kan va ichi ka te ni lovin ke ma ni nge nun hi zoi in min e jalin min te che thin chu kani mi ten eng thil po ichunga lo ti se an ma ni thung rula rulet ve kher tum lovin pathian ti tura dala mi ten tina che in ti cha che tum Mahse ril ruthiang him ta pu chunga thau chua ka malam iban zel ani chuan tu man an ti che the ngai dun lo che ni tuna chuan pathian thuthiang hlim ilongai thla ho leng u thu fin te bung som ni pakhan na chang som ni pathum na thu hi kan chiarange tu po akale ale veng tha chuan mang an na laka anun na aveng tha ni mi chung tam lu tuk chuan mi pui an sei nge thin chung du ni chu apoi shan lawa Mahse chung thelu tuk ni te mi in thuruk min shil zet thelo lu tuk te hi puitling lo dan ani mi in min ringam tu ka thu min shilani chuan lo von thata kan ril ru alo von mai kha kan ti turani ti shithar le thewila mi chung tam lu tuk chuan mi ta na har san na an thlen thin mai ba ka mani ta na po buai na anin siam sak fo thin bokani